He lai mi hi course course second hand dawr kha a ni a chuan hei hi ah K C K C laboratory te K C pharmacy te umm K C pharmacy vel kha a ni a hei pawh K C variety store a nia chuan hemi kawtah hian thei chi hrang hrang. Thei chi hrang hrang hi a awm deuh reng tawh dawn a ni chawlh hmun khua leh tui tan umm leh veng dang zawng zawng te tan helaiah hian thei lei tur a awm reng dawn tih kha kan han post a ni kan hriat theih nan saw lai saw home guard main gate kha a ni a. Hei erawh Baibawk street maw chawlhhmun kha kha a ni e kan hriat theih dan turin rawn lei chur chur ru aw hei umm rawn lei chur chur ru thei chi hrang hrang in hmu ang hi a ni hei mizo in manding kan tih te pawh tiang kha a ni e rawn lei chur chur rawh u le.